In hi Sahmul phah thla November ni 24 kum 2025 inrinni a ni a, kan channel ah kan rawn dah tawh a, mi tam takin in lo thlir tih kan hria a, tlangval Freddy-a Darlawn khua scooty accident ah a boral a, a thianpa Michael-a nen Aizawl zina an haw lam a ni a, tichuan he an boral dana hi an chetsual hmu hmasatu super carry khalhtu chuan Kepran khuaah a zual ko va, accident an awm a, ka hmanhmawh si a, ka buaipui hman lo va tiin a zual ko a ni a. Hemi chungchang hian kan rilru a khawih khawp mai a, tichuan kan channel hemi hma chiah kan rawn dah ah hian Pu Lalfakzuala Darlawn Branch yma Treasurer kan kawmna kan rawn dah a, khatah pawh khan kan sawi a hetiang anga tlan chhiat san accident vanduaina tawp tawktu te tlan chhiat san an ni hi a vanduai thlak kan ti a, kan Mizona rilru pawh a chawk tho va, Mizo tlawm ngaihna khawiah nge tih thlengin kan ngaihtuahna ah a awm a ni. Tichuan, engpawh ni sela, he thil thlen dan hi chiang leh zuala hre turin tunah hian kha Super Carry khalhtu driver ina a zual kona Pu Dama Kepran khua Pu Lalngaihdama Kawlni kan biakna kan ngaithla dawn a, tin tlangval Freddy-a vanduai thlak taka boral ta hi a hming pum hi Freddy Malsawm Kima kum 21 a ni a, a pa Pu Lalthachuanga niin Darlawnah Police hnathawk lai a ni a, tin kan thudawnna ina a sawi leh zel danin tlangval Freddy Malsawm Kima hi kum thar maia nupui nei tura inbuatsaih niin a neih tur nen hian naute pawh a neih tur hian nau pawh a keng tawh a, naute pawh hi an nei dawn hnai vai nia hriat a ni a, he chanchin kan han hriat hian kan lainat leh zual hle mai a, tichuan an chetsual hriat a nih dan kimchang a hmu hmasatu Accident hmu hmasatuin buaipui mai lova a zual kona a hrilh hmasak Pu Dama kan be dawn a, hetah hian tunge a hmutu kha Mizo a ni em tih te engtiang takin nge thil thlen dan kimchang zawka kha kan ngaithla dawn a, hemi hnuah hian hnam dang vai motor pahnih lai maiin an tlan pelh san leh a ni a, hemi chungchang te hi tun tumah hian chiang zawkin kan ngaithla dawn a. Pu Dama Kebran kan biakna i lo ngaithla ang. Kawng sir mai a, accident tlansan a ni laiah hian kan rilru a khawih khawp mai a. Pu Dam chibai le. Awle chibai le. Kha thu hmahruai kan sawi deuh thuak thuak a sawi sual palh pawh ka nei mai thei a. Kan thu lo dawn danah khan Darlawn Branch yma Treasurer Pu Lalfakzuala kan kawmna kan dah tawh a kan channel ah hian. Tah khan thil kha a zawng zawnga kha an rawn hre vek lo ta a, engtiangin nge kha zualko khan kan lo hriat dan te kha a dik em? Accident kha sawlaiah sawn che sual an awm in kan hria a, kan hmanhmawh si a lo va ngaihven teh u an ti a, nangni a lo awm remchang te kha tlawm ngaiin in tlan phei a ti khan vanduaina thleng kha theih ang angin tlawm ngai takin in va buaipui tih kha kan lo hriat dan kha a ni a, chu chu Ninga ni kal ta a ni maw kha? Ninga ni kal ta engtik hun vel nge engtiang takin nge zual ko in dawn dan tih ang chi te kha khawngaihin kim chang thei angin min hrilh thei em? Aw le, kan en sawi nghal mawp mawp mai ang aw. Ninga ni zan, zan tir tih ila meilum kan aia kan thenawm te ho nen meilum kan aia maw? Kum upa lampang te ho kum 60 chung lam pathum kei nen pali hi meilung kan ai a. Dar riat leh chan ve bawr vel ni tur ah ka ngaihsan a, kha kan lo en chiah lo a. Kawta kan thu meilung kan ai lai hi kawngpuiah ih Aizawl lam panin motor hi rawn tlan a ni. Chuanin super carry niin ka hria a, a rawn ding a kan kawtah hian chuan ka va kal nghal a, motor hnaihah chuan. Chuan driver chuan inti hian a ti a, inkhaw thenawm lawkah sawn ih two wheeler accident a awm a, lawngtlai kal tur ka ni si a, ka hmanhmawh si a, ka tlansan mai a, in lo va ngaihsak thei ang em, in min lo va ensak teh u a, a ti a, chuan a tlan zui ta mai ang aw. Tichuan, keini chuanin ka chhuk thla a, meilum aina bulah chuan ka thu leh a, tah chuan ka sawi tak a meilum aipui te hnenah chuan, He, kan kal nghal angai nih chu, i va kal rang ang u, an ti a. Chuan, kei, keinin ka inlirthei ka lo nei tho bawk a, tichuan ka car in kan va kal nghal a, ka rin ai khan a hmun kha a lo hla a, ti mai ang, kan khaw piah lawk a tih vang khanin hla lo turah ka ngaih ka ngai deuh a. Tichuan, Kan rin aia hlat tak avang khan motor rawn tlan, vai motor rawn tlan hi ka phar ding a, motor a tlan pah tho chuan chuti laiah chuan lirthei accident an awm em tiin ka zawt a, aw awm e tilai chuan an awm a ti a chuan kan tlan zui leh mai ta a, chuti chung pawh chuan kan la hmu mai lo a ni accident na kha. Chuan kan tlan pel tawh em mawni le aw tihna te pawh ka nei a ni. A chhan chu Lawngtlai driver kal tur khan a hla a hla lo a tih vang khanin hnai deuh turah ka ngai ta. Chuan a hnu lawkah khan motor a rawn tlan leh a, car a rawn tlan leh a, vai bawk an nia. Chuan ka zawt leh a tilai te sawn i tawh an ti a. Chuan kan phei ta a, chuan accident na hmun chu kan va thleng ta a. I tinge kan sawi ang aw, sawl eng ram chhung chin a ni tawh a, Putlan Putlan a lo Putlan a huan hnuai chiah hi nia kawngpui an kawng thak lamah hian an lo mu dun a ni. Accident na te chu chuan an scooty kha kawngpui vang tan zawng hian a lo tlu a, mahse motor kal dal chuang si lo khan chuan a headlight te kha a la eng a, chuan ka chhuk a, headlight te kha ka va off a ka tung fel a, chuan motor khan motor headlight kha ka on tho bawk a, mahni kha ka va focus a, chuan ka han bawi sawm a, Chuan a driver a driver zawka hi a dam ti mai la a ti nge a harh zawk kha a ni ta mahse kha pawh kha a vai khawp mai a kan thlen khan chuan i a nu leh pa a nu a nu hming te ama hming te pawh kha kan thlen tir phei chuanin a sawi a sawi dang mai a ni. Tichuanin umm Darlawng khua ka ni a tih vang khan i Pu Mahuma china YouTube channel nei kha maw? Um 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 kan thian pa Mahuma maw? Um. An phone ta a. Chuan ani chuanin a lo contact zung zung a, a chhungte ho te kha. Tichuanin amah kha Pu Mahuma kha pick up nei a nih vang khanin rawn tlan chho mai ta che, kan khawih che ngam chiah lo va ti khan ka han phone leh a. Chuan ani pawh khanin ni e te rawn tlan chho a. Amaherawhchu khatia ram palai lenga thi chho nghal a let reng dah reng kha ni theiin kan hre si lo va. Chuan ka kan motor ah chuan kan hlang ta a, tichuan kan tlan thlak pui ta a. Pakhat zawk a thianpa nizana nimin nimina aw nimina boral ta kha chu aw Freddy-a kha chu a hmunah pawh khan nikhaw hre tawh lo a ni. A Ngaihthlak nuam lo a ni em lo vang a, i a taksa te pawh kha vawt tawh a ni. Um um. Chuan maw kan han dap kan han dap vel khan. A mar in dap em? Aw a mar pawh kha ka dap a. Um. I awm a awm tawh lo a ni. Um. Amah pawh kha a hik vek tawh maw, amaherawh chu a hnung zang kha ka zen a, a dul kha ka zen bawk a, a dul te kha chu tlem chuan a lum ve deuh. Um. An an accident na bulah khan I lamkhuang lamkhuang kung malpui tih vel hi a awm a, khami ngheng khan a lo bawk a ni. I tuna Freddy-a hi maw? Kal ta hi. Ka han sawi nawk nawk pawh khan engmah i a che chang lo a ni. Chuan kan phur thla a, i Pu Mahuma pawh chu ka be leh a, Eng lo tlan thla lo mai, lo tlan thla lo mai rawh u, a ni lo, kan lo tlan thla tawh a ti a, min rawn phone a, e pawi lo lo tlan thla ula, kan intawhna hmun hmunah kan intawk mai dawn a nia, i heti awmpui reng chu dik theih lo e kan ti a, chuan kei khan ka tlan thlak pui duhna a ni, anni pahnih kha I chuan Siktui thiangah min lo hmuak a ni Mahuma te chuan maw? Chuan Siktui thiang atang chu kan inzui a, Darlawn Hospital PHC kan thlen khan dar sawm a la ri lo deuhin ka hria maw? Khang kha ni deuh mai. An pahnih khan inphur dun mai a mi? Keimah'n ka phur a maw? A hnungah khan pakhat kha kan zawn lut a, pakhat a hliam tuar zawk, Freddy a thianpa zawka kha hma kan thut tir a, a dam zawk te a, midang kha an chuang ve thei ta si lo a, lamah khan an mut avang khan midang han chuan ve na tur kha car ah te chuan i hre tho ang a, mut chuan midang chuan ve na tur kha a awm lo a ni. Tichuan ka tlan thlak pui a ni keimah maw? Chuan Chhiktui thiangah chuan min lo hmuak a. Chuan kan inzui a, i PCC ah chuan an in la lut ta a ni. Umm, kha lai kha pu dam. Aw, a ni deuh mai. Ni e, kha a chiang hle mai a. Chulaia kan rilrua lo awm leh zawhna kan nei a chu. Kha super super carry maw? A rawn zual ko a rawn hrilh hmasa tu cheu kha a hmu hmasa ber tu a nih hmel ang a, thil thlen dan han en khan. A khalhtu kha amah chauhin nge a chuan Mizo nge kha kha in chiang em? Aw, amah chauhin a chuang a, Pavalai lampang a ni. Umm, Mizo a ni em? Aw, Mizo ni e. A pukah pawh pai a awm lo. E. Hmelah pawh Mizo a awm lo. Umm, tawng pai engmah a awm lo a ni ta a. Umm, chulai tak chu a nina a hmu hmasatu Mizo pa Dariat leh a chanve bawr velah lo dah ta ila. Khalaia a tlan san laia kha riat leh a chanve vel a rawn thleng a tiraw? Chuti nih chuan a hma Kebran atanga engti vela hla nge niang, KM engzat vel nge niang? Kilometer thum li vel a ni lo maw le aw, a chest lai vel chu a ni. Khalai khan rilru a khawih ang reng a, hei Mizo pa ah chuan khatiang anga accident kan hmu a nih chuan kawngkam mai a mi kha a ni bawk si a, engtia tlansan thei nge a nih ang aw tih kha kan ngaihtuahna a thui khawp mai a, kan rilru khawihtu pawh a nia. Kha vai motor pawh pahnih lai mai khan an rawn tlansan tihna a nia, engmah an bawisawm miah lo tihna a nia tiraw? A kan sawi leh lawk anga i tawng laiin A scooty kha kawngpui hian a vang tan a maw? A hnung lampang, a mawng lam, a mei lampang a ti mai a, hnung lampang kha i side lane lamah a awm a, a chanve kha kawngpui ah a awm a ni. Mipa ngai tan chuan mipa ngai ti mai la tawng mawi lo a ni lo vang a, i scooty tlu reng headlight in on reng kha chu ka an hmuh ni chuan an ding mai turah ka ngai a ni. Ti mai ang. Khatianga lirthei headlight in on bawk si kawngpui a lo let reng te kha chu khatiang kha kan va thlen phei pawn an lo khatiang kha ni deuh mai a maw? Umm. Chulai tak chu rilru a khawih khawp mai a, vai motor pahnih kha chu vai an nia, hnam dang an nia. Hei an hlauthawng, an buaipui ngam lo kha a hriatthiam awm na lai a awm a ni. Helaiah mi an tih palh ngawih ngawih an mahni nan sut palh pawn tlan bo tum char char deuh vek hian ni tan hlauthawng em em a state hran ram hran a nih miau avangin maw khalai kha chu a la hriat thiam theiin ka hria a, amaherawh chu super carry kan han tih a Mizo pa ngei mai ina a hmuh thu an rawn sawi chauh laiah khan enge khalaiah rin dan eng emaw deuh hei lo ngaihdanah chuan A ama tih palh te kha a ni thei hial ang em aw tih te kha zawhna a awm lo thei ta lo a ni. Chutiang ang zawng chuan rilru in pu em? A, ka hrethiam lo khawp mai. Lehlamah lirthei khalh ve fo ka nia. Long run a tlan tlan ve thin zanah te pawh tlan tlan ve thin ka nia. Hei engtin motor headlight te chu a eng em em a. Motor headlight ina kan mit a chhun vaih chuan Kawngsira petek mai hi thil awl deuh mai a nia. Motor ah pawh ni tho a, two wheeler ah pawh ni tho a. Khang te pawh kha thil ni thei tho chu a nia, a ni lo ang tih chu sawi theih chuang miah lo a, amaherawh chu a mit a va hmuh ngei a awm loh avang khan ka sawi huai ngam chiah lo. Ka rin dan hi ni mai a maw? Pawnah khan in lo thu reng ta a, a hma lama motor rawn tlan awm ang khat in hre hnai em a ni lo kha. Motor rawn tlan a awm lo. Umm. Chumi a ni bawk si kha chuan chu kan han sawi ka rilru a lo lang lai a chu a ni hmanhmawh chhuan lama long run a nia eng emaw zawk tak chuan ni e problem lian tak nei a khatia han hmanhmawh te pawh kha a ni thei tho ta a mihring dinhmun kan inhre vek lo a chin kan zuk hre lo va maw chuti ruala a accident rawn zual ko thei tho si a nina han bawisawm miah lo laia kha chu tih kha ka rilruah hian zawhna a lian lutuk a chu chu nia a lo a zual a rawn zual ko na che nangmahni aw ka ngei han hriat a te pawh hi a thain ka hria a chuvanga rawn be pawp che ka ni ta maw kan ni ta kha report fel fai tha tak maiin min han pe a kan lawm hle mai. Pu a faka hnen atangin report tlangpui kan lo ngaithla tawh a, amaherawhchu a chinchang khang zawng zawng a kha chiang takin a rawn hre vek lo ta a. Tichuan kha in tlawm ngaihna a fak awm hle mai a, i motor in in han hruai a, in han kal a, theih tawp in chhuah a. Khami Freddy-a kha Aizawl khawi hospital ah nge aw Michael-a hliam tuar zawk kha khawi hospital ah nge an enkawl mek kha i hre mial em? Ka hre zui ta miah lo. A pawi lo ve kha chu. Engpawh ni sela report felfai tha tak min pek an lawm a aw. Report min pek ah khan aw sawi hmaih emaw a nih loh pawn i sawi duh hrim hrim kha inthlahrung miah lovin sawi rawh. Lawk ang a, I Mizo kan nia, i tlawm ngaih hi chu kan tih tur a ni. Mizo kan nih chhung hian chuan i tunah pawh khan ka Freddy-a te, Freddy leh thianpa te pawh hliampui tuarin i ram palei lengah an let reng a ni. I kan va kal a, kan tlawm ngai a, a tha lutuk maw? I ka sawi duh ber zawk a chu Ka tlawm ngaih lo pawh hian mi an tlawm ngai thei. Ka ti tha lo tina zawk a nih chu. I hrethiam em? Ka pui lo pawh khan puitu tur hi an ngah lutuk. Mizo kan ni, Mizo nih hi a nuam a nia. I mi hi kan tlawm ngai a, tlawm ngaihna hi i enge a la a la a la chul lo ka sawi dawn nge ka sawi thiam lo. Zawng chuan entirnan ti tha bik ah hian ah ti mai hrawm ka ti a maw hei ang ka kan tih theih tawk a nia kan tih theih tawk te chu tih mai tur a nia i va tlawm ngai ta viau kha ka ni chuang lo a ni a ngaithla tu te pawn a lo ngaithla tu te pawn lo hria sela chuvang chuan Mizo kan nih chhung hian chuan kan tlawm ngai mai tur a ni chu ka ngaihdan a nia maw. Chu chu ka sawi theih ni mai rawh se. Ni e, i i sawi fimkhur khawp mai a, i rilru ah eng emaw awm kha chu a awm ve kan ring deuh a, khami an rawn zual ko a, khami atanga sawleng kha a hnai zawk tihna a ni maw? Hnai zawk lutuk lo, Kebran leh sawleng a tar vel a ni hi, Kebran a hnai mah mah zawk ang, Kebran lam a hnai zawk ang. A ni chu. Ni e, a hmu hmasa tu khan ah han buaipui vak ngaihna te pawh a hre lo pawh a ni maithei a, amah mai a chuang kha a ni sia tiraw super carrier ah khan. Umm chulaia chu han buaipui ta sela engtin emaw amah mai lo deuh chu vai motor te pawh hnu lawkah in han tawk a ni a, e min lo pui teh u hei hi phur an ngai te pawh ti ta sela nunna la inchhan hman te a ni em a lo nih chiah loh pawhin tih te Khang te kha ngaihtuahna a hawl thui ang reng a, engpawh ni sela thil thlen dan report kim chang i hmuh ang ang leh i hriat ang ang te min hrilh a, kan lawm lutuk e aw. He pawh ka lawm e, min kawm a. Awle, kan ngaihthlak tak ang kha a nia, thil thlen dana hi mita hmutu ngei a awm loh, an awm loh avangin chutiang khatiang chu a ni ange tih baka kha rinthu bak sawi theih a awm lo va, chutih rual erawh chuan Kepran lam te leh Darlawn lam khawtlang hruaitu kan thian tha te kan han biak pawhin he a zual kotu hian a ti palanga a tlansan lo thei lo, a hlauthawngin a tlansan anga amah erawh chu a inthiam lo leh si hi Kepranah khan a zual ko ta a ni thei angem tih hi ngaihdan tlanglawn a ni fur a ni. Chutih rual erawh chuan a ni e kan ti lo va, tih theih pawh a ni ngawt lo va, thil ni thei kan han zel din mai a ni a. Hetiang thil hi Mizoramah thleng tawh lo se a duhawm tak meuh meuh va, kan Mizo tlawmngaihna kan chhuan em em tida zattu tih loh theih loh a nihna chen pawh a awmin kan hria a, kan Mizo Mizona rilru hi a na a, tawngkam kan lo khak sual palh deuh a nih pawhin min lo ngaihdam ngaithlatuten min lo hriat thiam kan beisei tak meuh meuh a, chutih rual erawh chuan hetiang ang hi tun hnuah hun lo kal zel turah Mizoramah a thlen tawh loh kan duh tak meuh meuh a ni. Amah chauh a nia driver hi Mizo ngei niin hriat a ni bawk a, tawng pawh a pai lo tih kha Pu Dama sawi dan a ni a. A buaipui thei lo a nih pawhin aah engtin emaw tal tu emaw. Amah maia khatiang mi pahnih hliam tuar han buaipuia kha a harsa viau a nih pawhin lirthei lo kal dang khang vai motor te pawh lo phar ta sela, aa han buaipui ta sela tun dinhmun ang em hi a thleng lo thei angem tih te thlengin ngaihtuahna ah a awm a, engpawh ni sela hemi chungchang hian mitin min inenfiah tir kan duh tak meuh meuh va, tunge a nih hriat a ni lo va, hetiang ang thil hi Mizoramah a thlen tawh loh nan tan kan lak a ngai hle mai tih lama kha kan rilruah a lian em em a ni. Vanduaina tawk chhungkua te thinlung takin kan lainat tak meuh meuh a, Pu Michael-a hliampui tuara damdawiin a enkawl mek pawh a that chhuah leh kan duhsak tak meuh meuh bawk a ni. Engpawh ni se in ngaihdan ngaithla ten comments lamah in rawn thawh kan beiseiin kan sawm chauh a, hemi chungchang hi a tul a nih chuan side B lam te pawh a awm a, puan zar kan channel kal tlang a eng emaw sawi tur lo awm te a awm a nih chuan kan channel hi kan inhawng reng a ni tih te pawh kha kan sawi tel duh a, kan Mizo tlawm ngaihna ropui tak hi kan vawn nun zel. A pawimawhin a tul em em a ni tih kha a hnukhar nan kan han sawi leh hram duh a ni. Kan channel min ngaihhlut saktu zawng zawng te thinlung takin lawmthu kan hrilh nawn leh cheu a. Kan channel hi khawngaih a subscribe, comments, like leh share te min lo tihsak hram hram turin kan han ngen nawn leh cheu a ni e.